chỉ bây cái thiên thủ với chú nên bị chiang đi là trying cái gì dan Mizoram hian rin dan tam tak tele shed dan le ngai dan le thì pom dan tam tak kara hian thì thiên thủ thì kem te hầm rồi về hi trying cái gì media le social media ka changa pathian thu han chin ve hi kini Hope Church ko hati hian ma kan la in Facebook la ma to po English service kan ya hati Hope Church ani ino thi ve anga chun kan soi tu chu thu po na tang hian pathian thu i muzawin kan share share lo hey UID Aadhaar card thì chú có lần sử dụng là ama rồi chú anh tin nghe đàn bộ chế pa hi aron lăng aron lần nào chuan anh nghe đồng đôn aron lần mua anh nghe ông aron lần ma in anh nghe ông đôn thì cái hiện tôi kinh với là hiền hành en tui là ở chỗ mình thì bài một cái kêu cho bằngทุกคนได้รู้ส่งปฏิกันชวนเขาก็จะเชื่อเทเลวะทุกคนเขาก็จะเชื่อเทเลวะทุกคนได้รู้ส่งปฏิกันชวนทุกคนได้รู้ส่งปฏิอาคารไม่เชื่อเด็กดราก้อนที่นี่ไม่เชื่อเด็กดราก้อนที่อาคารไม่เชื่อน้าไฟนี่เขาไม่เชื่อน้าไฟเขาเชื่อเทียมดันตัวชวนก็จับตัวกันเชื่อหลักจะจวนก็แต่ไม่เชื่อน้าไฟอาคารประเทียนฟ้าประเทียนมี天มีเด็กสวยในตานี่เขาไม่เจอกันอันน่าว่าปล่อยเขาเทียนแล้วก็มีน่าว่าปลายเดียสวยและจุ่มจางนี่ที่เขาเจ๊ทิ้งกันหมดเลยทิ้งจุดตาดราก้อนี่นะจุดดราก้อนี่เขาน่าหนึ่งปลายเขาอันน่าปลายเขารู้จักเลยว่ารู้ไอ้ตัวรู้ติดชีวิตตัวมาอามาเราจุดเทียนจนเขาน่าเปลี่ยนไปเลยกันเทียนจวนวันน่ะอามาเห็นอะไรบุ้มอะไรชุดเทงอะไรฮาแล้วนี่ที่กันหัวทิ้งจุดตาดราก้อนเลยจวนดราก้อนเลยวันที่เขาได้วันน่ะอินโดนีเซียอะไรชั่วก็แต่อินโดนีเซียชั่วก็จวนดราก้อนจวนอาจจะเราวางมินเนี่ยที่เห็นนั่นนี่อันนี้เราวางมินเลยอยากไปท่ากันนี่จ้าเลยอยากไปท่ากันนี่วางมินเลยมีสมส่งจูเลยเขาเรียกจูอันเชียเราต้องเราตาที่จูมีดราก้อนจวนเลยอยากไปท่ากันนี่ที่อันเชียนะคะอันเชียตัววางกันไม่เชื่อจูเนี่ยนะจนจวนเนี่ยตาเนี่ยจูไม่เชื่อจูอากาศนั่นลำปังตัวอากาศแม่กลายจวนจูดาวคนจวนจูไม่เชื่อจูโดยจ่อไอ้จ่อที่จีตัวมันนี่เวลาใจเฮียนทุกคนบุ้งส่งปฏิจังหัวเฮียนtin dragon yen pui tar ke bola le sitana an ti khovel zong hum tu chu an pe thata le ya an pa ya atil ko te po an pe thatel ve ti hinia chu ta he ta kan chiar ta chuan a pe le ya an oma pe thak an ni ti shet khan dragon chuan me che chunga chuan a chuan ve chu dragon chuan me che chunga chuan me che le chuan khovel chuan me che chu lo chuan puya ti chuan dragon chuan chu me che chu man the ta lawa thì gần mùa đi thì chúng mình chuyên dragon chú thì nó kiếm tới em mà thì chuyên mà thiên mi tên là mà chuan ta đi thì gần chuan là tu mani thì gần hủ tum na làm bằng cái hủ ta đi cả hiền hết ta cũng sống thu cũng sống còn thì trang sống còn sẽ gần hủ chuan thì chuan dragon chú mấy chia chú mà chuan là lâu thì nu ra khá là ốm mà thì chúng mà thiên mi tên là ta đi thiên tu bèn cái số mà Isu phiệt thiên là thu pom te chu do tu ni nakal ta thì tan Isu Krista in English Bible trang chuan Isu Krista ring tu te Isu Krista afwan tu te Isu Krista te ti na ni ta ne chumi chu phát đầu tu ta ne ti kan ta ne ti ne ta bung som pathum ni chiar ni la chiang ni min ka ngai chang chiar ni ani la chu pon bung som pathum hi ti chuan tu fin ria chiar phowa chuan ading ta tin sakol ki som le lusari nei tui fin riat atanga lo chuk lo chuak ka bua aki ya di chon lel lukhum
so ma oma aluwa te chuan pathian soi chiat na mingte a awm bawk a tin sakawlh tin ka sakawlh hmuh chu keite ang ani a a ke te chu savawm ke ang ani a aka chu sakei bak nei ka ang ani tin dragon chuan an hne na thil ti theina le alel thut pha le thu nei na sa tak a pe a ai ta ni sakawlh dragon a awm na sa a chuma chu ta chuan sakawlh a ron chuak le a dragon chuan chu sakawlh hna chuan thil ti theina le alel thut thleng te le thu nei na chu a pe ani ti kan hmu le ani tin changthum tin alu pakhat chu thipui khawp hiala hiala hliam amin ka pu a chu sakawlh chuak chu alu pakhat chu hliam na tak tua rang le thipui thei khawp hial anga tu thipui thei khawp hial nat nge a hliam chu ane ni ti kan hmu a ti chuan zohana chuan ka pu a ati ani a jek tu zona hian chuan nima sila a thipui khawp hial tura hliam chu adam ta a ti chuan leiami zong in sakawlh chu mak an ti a an zuia hin sakawlh nena chuan thu nei na chu a pek awangin dragon chu pathian chi bei bu in abuka tin sakawlh ang hi tunge om tunge do thayang ti in sakawlh po chu an buka ti ani helai sakawlh a soi hi mak tak le ludang tam tak nei angin a soi nangin mai symbolic in a kalta a chin chian in a kalta symbolical in a kalta he sakawlh kan ti a hian sakawlh mak tak nge rap thak tu ang hi ani lova mihring ti sa ang pu ani thena chen awmani a chan chu mihring in kan zoi kan zoma kan zui tu ketani chuan kan mihring pui lo tu tunga zui tuang ramsa hi tunga zui tuang ui sa thiam te chon kan tira wa kala kan zui ani ta ni anga ro chu tiang ni lo sakawlh mak sak pui mel mak deuh kha chu mihring chon kan zui don lo ti chu chiang sa re ni dia kan che do kan chiang sa re ni a tin sakawlh chuan dragon chu chibaya buka angwangi chibaya buka thi chuan thu nei na te dragon chuan sakawlh hne na pe a chu sakawlh chuan dragon chu pathian angin chibaya buk ta ni chuan chu mi ang buk chu mi puin an huwa chu mi pui chuan chibaya lo buk ve le ta ni chu dragon chu akal dan ani dan step by step chu kan chadon ta ni chu mi puin angwangi sakawlh chu chibaya buk chuan dragon chu be bu kan ti chuan sakawlh chi be bu ka chu sakawlh chu engtin nge oma engthil nge ti kan en dona ni tin wan na le pathian soi chiat na ka anne na pe ka ni a chasom tha somli le pani chaturin thu pe ani boka ti chuan pathian soi chiat in aka a ta a ming le om na vana om ho te chu soi chaturin tin mi thiang him te chu do le a anne a phalani tin mi thiang him te chu do le a ne a phalani tin chitin reng te mitin reng te trong tin reng te nam tin reng te chunga thu nei na anne na pe ga ni bok ti chuan leya om zong leilung pian tirata tal to beram no nun la bua ming ziak lo apiang chuan pathian chi bei bukin an bu ang chu english a chuan an bu kang ni lovin an bu ka they worship him as god kana ta ni om sia chu helai hian a sei chek tak kan hu tu ra chu chek takin kan chian on lenga ti chuan leya om zong leilung pian tira tal to beram no iswan chu nun na bu a ming ziak lo apiang chuan pathian chi bei bu kin an bu ang chu che da poi mo ta ni anh va nghe sakawlh anh va nghe chin chian na anh va nghe ti sang kan lo em kan ti chuan kan chan dam na hi kan chiang lo ni ti a hriat na tu kan ni belai chang hai kan mua hian nun na bu ming ziak lo chuan chi ben bu kanga opposite chu nge nun na bu ming chuang chuan an bu lawang ti na ta ni
tu chiang ni all something mol mang te min helai thret fe thei ni tu pon chu symbolical de ni kal ma se symbolical lawa nge ke ma ni kan chia ri ngot ko thret fe thei na chen pathian in ke ma hemi le khapua hian hemi su pon ko hian ada ve ani ti kan thret a poi mo ani chu man chon beram khovel ya kholei lum pian tira ta tal to beram no iso krista chu min nga bu a ming chuan chuang lo chuan chu sakol chu pathian angin chi be pu bang ati ta ni chu ta hen tu po in beng nei chuan shro se tu po sala om tu chu sala an omang hi pathian mi te om dan tu ra soi na ni ta ni chu mi khuna chuan tu po sala om tu chu sala an omang tu po khan dai khan daya thi tu chu khan daya ti lum an ni ang heta hian mi thiang him te chu chel tak le rin om taka an om a tu zia alang chel tak le rin om taka an tu anum a tu zia chel tak le rin om tak antinan chel tak le rin om tak chel tak rin om tak chela tok lawa rin om tu la ni rin om tok lawa chela tu chu tu bo ka ni ama ro chu mi rin om reng reng chuan pathian dan in beng a pathian dan ding reng go ni ti kha thret a poi mo ta ni chuan eta kan chia du chu chung pat beram nun na bu a ming chuang chuan heng sakol te dragon te pathi chi bai pathian ang na bu non lo fa ani opposite che chu ming chuang lo ti chuan an bu ka nga opposite le chu ming chuang chuan an bu lo bang ani chuan nun na bu ka ming a chuan pathian in veng nga pathian in no pui do ni eta atopa dung som pathu ma chuan heta hian fina tu je lang chu thiam chuan sakol number chu ro se machine number ni sia aza chu zan chu ko ani atia chu thiam chuan chu ro se i chu thiam lo chuan chu lo mai ro i chu thiam lo chuan pathian a in ka mai ro i chu thiam le chuan chu ro ma se i chu na wa nang ma a in ra rin na lo in siam ve na khan boina chen don chen ni anh ba nghe nghe ra liền na rum kala etinan jab China in India rum run don ta se Indian silain Indian water pistol in lo ka chon mie lo bang silai le teng ten an nei ra thum chatin re ne lo ka chon ve anh bang in mo a chen chu lau na om eng lau na mo a chen chu ram India ram a chema yang tin nawa a boral mek tin lau fa nga ra thum chatin reng an lo be let ve ni chu ti ang chong ke ni hian kan ring om na le pathian ma kan ser na pathian ma kan da that na pathian ta na kan lo nge din ve ni hi kan ra thum thaber chu ni chu bak ti thei kan nei lo ti chiang ting ne chena poi mo ni helai kan sei chiang le nga kan an che the zela bung som pakhat hi chang som pakhat hian bung som tum chang som pakhat hian tin sakol dang ron chuak le a bung chang som pakhat sakol dang ron chuak le a beram ki ang ki patia le ya dragon chong in na chong buka atitani sakol masa zo thu nei na zong kha amit huwa apanga atitani sakol masa thu nei na zong chu aman atakin ron bang tani hepa hian he sakol hepa hian leile achunga om zong chu sakol masa zo thi pui khop hial tura liam dam le a chu chibe abu tin boka chu mi aron chuak le chu sakol pathuna ron chuak pan apani na aron chuak hian ti asakol masa ron chuak ka chibe abu le phodan chu pa chon kan che le nga tin mishing mit mu wa na tangin leya mei tlak ti thei khop hialin thil mak lo pui tak ati thin chu ati a ti ni om chon ti thin ati a ti ni a he sakol ron chuak a hian wa na tangin mei ala po tha Eliza ang chin antichrist kan ti
isu ai o isu ang duplicate ti na ta ni ani chuan pathian isu copycat tur ni ti kan chela poi mo ta ni copycat tur ni tharau tam tak lam ka ra tharau ti lo lam o ma tharau bit ma va lo tan chun tu man eng ba kan sang thei lo ma se a ang lu tu chu van chun bu lem le bu tak chu lo chong za lo se ati a bu lem le bu tak chu ke ni chon eng nge tu nge kan sang lo mà sẽ thay đổi một vài rồi cho gần thấy này ang lu tu ai ang lu tu ni chu tiang che chon heng support te heng ra kon kan ti jong song te hian isu krista ang che in da ro thok ve do ni tu chung lu yang che kan he ra kon hian le wa na chung và nó trong in thì mấy anh cầu thả thì cái mù anh đi tu chuan tin hết tại hiện là rồi để tin missing mít mùa và nó trong in lấy và nó trong lấy mấy là tí thầy của phía in thiên mặc lô bị tất cả thì ở tí truyền lấy ông tên hiện là sao khăn đây liêm mù là đâm mà rồi mỗi năm amali man siam tur ani ti soin sakol mit muwa thil mak ti tura thu amu chung thil mak awang chuan leya om te chu an bum boka ritani hala hi an bum boka ti ani rimota English translation a chuan chung support chu an nghe chuan an bum ringot ni lovin an zuini chung machine ho chuan an zuini helai hian enila zo English NIV kan panga helai hian dum som patung chang sapali hian because of the signs, it was given power to perform on behalf of the first beast. It deceived the inhabitants of the earth. It ordered them to set up an image in honor of the beast who was wounded by the sword and yet lived. So, hian chu ni pui ho chuan sapol thil ti mak ro pui tak chuan wa chuan sapol chuan abuma chọn ăn duy ta ani vì cần bữa đi nhưng chúng mình nu à chọn anh nghe thêm mình quên ăn duy nu à chết chuan hẹn hi rồi thêm ta ni lim asiama lim chỉ về bục tira mò mình sẽ còn lim asiama sẽ còn lim chỉ về bục tira chú mấy bà cả mình te mình yên te mình thấy te bôi đầu te em mò chín chia na chú mấy vết turin atita forcing tani chu kan shet tu chu chin chien na ron chen don chuan sakol thil ti makan hu anga sakol thil ti makan hu don chuan eta kum som pathum chan ti la hian kan huangin pathian sei chian na tin reng aron nei le photam chu ni ta ni tuna kan boy na hi boy na niam tuna kan har san na kan ti kan na win ral rim le na hian kong ro ko yang em su pi do a chu thiam chon chu do se ti ya ka chu thiam lo chon ke chon ka chu lo ma yang chu thiam chon nang chon ni chu ve ma yang ama ro chu cha tum na hian chan dam na pan pi lo cha Bible chuan an tinge ti na kan check han tinge ti chuan leya om zong song lei lung pian tira tal to beram no nin na bua min siak lo piang chuan pathian chi bai bu kin an bu kang nin na bua min chuang lo te chuan pathian chi bai bu kin an bu kang nang hian voi na lo om lo le na na thok lo hi chi bai lo bu ve reng to em i chan nam na i chin chuan in wangin nge heng chưa lần sinh tụ thì ta har sẵn là để cho mình ít thế nào ít thế nào nhưng heng har sẵn để cho mình để heng không phải đồ còn sinh tụ hiện hình nó để lồng áp đòn lồng chen anh áp đòn lồng chen so áp đòn dọc lồng chen đi chân chu ta
coffee แล้วจังว่าหวานกายนั่นดีตักกับหวานเลยนั่นดีถ้าเราไม่นี่เราดีซาใช่ไหมดีซา transformation ใช่ไหมเช่นเทนั่นนี่เราดีตัวนั่งตานชวนโลมนะดีอามาเราจุชั้นดำนัดเจียงเราว่ามานี่ชั้นดำนัดปวดเจียงเราบีตานชวนฮาร์สันเนี่ยบุญนะเสียดเฟียเพศตุ่มนะกันเราในเชียนี่เดี๋ยวเราเชื่อเราไปหมดวันนี้ชุดเทียมจนชุดเราเสียชุดเทียมเราจนยิสุคริสต์เห็นชั้นดำนัดเจียงเนี่ยชุดเทียมมันเนี่ยคนยิสุคริสต์เห็นชั้นดำนัดเจียงเนี่ยจุนนั้นบอกจนมีเงินจวนจี是เจียงเนี่ย一些的不会买单，人血的你了吧，risk 几波你了吧，ให้ตาเฮียนเจียนอิสราเอลถึงอิสราเอลละคนชีวิตเขาเป็นละคนสุกันละประเทศน้ำจันทร์มีเสียอันเจียงตุกันนี่เอ็งดิ้นเป็นเซโรประเทศน้ำจันทร์มีเสียอันเจียงอันนี้นังปกนึงนับบัวอีกมิ่งเสียกันนี่เสียเจียงนึงนับบัวอีกมิ่งเจียกันนี่ละจวนนังปกบุมินิโอมังว่าที่จวนอิสุยเวียที่เจียงที่ยังเป็นเสถียรนี่อามาเราจะนึงนับบัวมีมันจูเทียนินก็เส้นรำมาเฮียหุ่มหิมอังเจียคานนังปกเกยปกหุ่มหิมโดนนี่ที่เจียงที่กินละมันนี่เทียนที่เราเช่นดูดีเกยนี่แต่พุ่งไปแล้วว่าแห้งเสียวมาหาสันเตเราจุกันตามกันเราเปิดจังเวนี่ปนกันเราเปิดจังเรานี่ปนลมตะเวอันนี้ที่กันเชื่อเราไปหมดอันนี้ทุกวันจวนแห้งชิ้นเชียนี่เราเช่นปลาอินสกอลินเราเรียลทุสกอลเราเรียลจูทิลมังอินเราเรียลทิลมังอติยังทิลตินแรงเราติยังที่จวนจุงมิลิมปอจูทอเทยนะเสียมังนุ่งนะเสียมังไม่จีเบียนหัวไหวหน่วยอังดูน่าเฮียนสกอลจีเบย์บุกกันนั่นชิงจีเบย์บุกกันนั่นอามาคูนเมื่อจีเบย์บุกกันนั่นดูน่าเฮียนออดาร์ชวนเฮียนยี่กันเชื่อเราเป็นว่าไม่ได้ดิอาจารย์จูชินเชียนเอาว่าเราเล่นจูสกอลมิลเลมจีเบย์บุกกันจอมพาดอนอีบุกเราจนท้ายนี่ดอนจวนอีบุกก็มาจนชินเชียนได้เป็นไงบ้างอีบุกเราพันแล้วว่าอีบุกนี่ไม่โดนอันนี้จู่ๆ force อันนี้ตันจู่ๆ force อันนี้ตันทิ้งสกอลทิ้งพุ่งสอบปฐุมจังสอบไปกันเชื่อเลยว่าทิ้งสกอลลิมจู่อัดจงเทนตัวเลยสกอลลิมจู่ไปบุกแล้วว่าเพียงตีมุ่งตัวจู่ให้ตาเฮียนชินเชียนนั่นเองแล้วว่าเพียงที่มีอะไรสกอลบุกจู่ไปบุกแล้วว่าเพียงจุดที่กี่วัน就比如说，亲情的人就提了那些了，往地方来走。สกอลจะไปบุกจนตีขึ้นมันยัง亲情的人半年嘛啦，ตีขึ้นมันเท่าว่า亲情สกอลจะไปบุกอีบุกหลงจวน就比如ไบเบิลที่กันเชื่อจริงนะpointว่ากันเชื่อละ point ว่า step by step กันเชื่อละ point ว่า context กันเชื่อละ point ว่าสอยกันเชื่อละ point ว่าด้านนี้จะมีวังจวนกันรินเชื่อละกันไงตานะกันปมด้านเนี่ยกันหูดานเป็นวัดรู้อาเมนด้วยจีอันนี้เฟลว่าทีมเขาเป็นตัวคุณเพย์จูทุเจียงตักตู้มันกันอุทัยแล้วเนี่ยอามาเราจะดูนาไบเบิลอะไรสักอย่างยังนุนนับบัวอีกมีจวนเนี่ยนุนนับบัวอีกมีจวนนำจวนสกอลจีบอีบุกเฟลว่าสกอลที่ดูนั้นด้วยยมเฟไม่เทียยมโลไม่เทียอามาเราจะอิจฉาตัวนั้นตัวจูวัดโลกสารเนี่ยตัวอีนุนนับจุดนุนนับบัวมิ่งจวนเลยจวนที่ขาดเช็ดนี่เอาไปโมนี่จุดวันจวนประเทศนี้เองการจวนเราดูเต็มมาเอาโลอันนี้ที่ขาดเช็ดเอาไปโมอันตบนานนุนนับบัวเป็นจวนนั้นที่นั่นชุดเทียมจนชุดเราเสียที่ขาดอีชุดเทียมเราจนชุดสุดอีชุดเทียมเป็นชุดเวเลยหรอมาเสียให้เขียนบ้านมาไกลปุยโดนหลบจ้านุนนับบัวมิ่งอัจวนเจ้าอินฟันดำมีไกลเวโดนนี่ที่ขาดเราเชื่อเราไปหมดมันนี่จวนจวนชุดเทียมชวนชุดเราเสียอินนุนนับบัวมิ่งอัจวนเนี่ยจะไปเป็นมาสอนทุกเจ้าเราเสีย